Hello guys, welcome back to my channel. Coming to MMLS year ZMC final year July me kani. When kan video topic tur hi chu riat nge tur mitin riat nge tur topic ania HIV chungchang ania in lo hre to mai thaya Mizoram hi India rama HIV kai nem na ber nem na ber state alo ni ta a le lama chuan state dang nen khai ken chuan aza thlaka tran lak atula mi video hi siam kania he mi video hian HIV chungchang cover với cần tum nga sấy với cần tum nga entin nghe akai chon thai enga nghe kan akai chon thai lawang chuan engdam doi nge na yang khoi angen test ti rang ti velte ani dona February 25 khan MSAC as hoka meeting an nei na publication inge paper publication an ton ngan website an ron upload a khami tangka lak chuania Mizoram a hian tun a hian 32,287 HIV kai detected omani chu undetected po hei la hriat lo po manga kai thosi ma se in test lo te po no manga ma se a test chin ani chumo sing thum sang ni zani somriat pasari ani chu khami hawa khan 67% ho chu sex man wanga kai ania chuan 30.4 chu drug user hei in chiu thin mi ho wang khatianga kai anita omzia chu mi za tina khan somru pasari chu sex man wanga nita chuan somthum vel chu IV drug user ani chu omzia chu atlang puin sex le nge in chiu thin mi ho ani chu chuan kan chanang chuan kan chan tak tak ma in zona te nei chuan annoya comment na min lo zo tula emo ka Instagram ID ta karon danga Instagram a min lo follow ve kanga chuan min lo zo don ya chuan ka channel po hi next video min lo enzel thei nan subscribe pula bell button ni lo met vek don ya HIV kan ti chuan nge kan ti chuan human immunodeficiency virus kan ti ta virus ani ta hei hian kum entinan kum som ni nuwa AIDS atlen thei ta ni chu HIV in kai vele AIDS in veilowa AIDS kan ti chuan acquired immunodeficiency syndrome kan ti ni chumo chuan HIV hi sexually transmitted disease pakhat ani ta emo sexually transmitted infection ani ta sex mana tang kai theya chuan sex STI STD kan ti hian thil thanom ta adang ho ka chu atri thei ta ni chu a encol thei ta ma se HIV hi chu a encol thei lova ati dam thei lova encol thei ma se ati dam thei lo ni chu kha wangin ma ni hriata tran la ka ngaya safe sex man ngai ni chumo chuan HIV hi kan taksa a entin nge alu theiang ti te pon na soinga HIV virus ni ta virus kha kan taksa chunga lu in CD4 emo T cell omjia chu kan taksa he nat navel kan nein khami dolet tur cell kha ni ta kha avati chiani chu a virus khan kha wangin kan chawa symptom te po kan la soinga symptom ti omjia chu entinge kan hria tang he aron lan chhuat dan ani chumo chuan HIV hi khoi nge akai chon thai kan ti chon semen he mi pachi chuan nute tui chuan mai che sera tang hai thil fluid hai vaginal discharge anti ta khatianga tang te le thisen atang ani ta chuan enting nge akai theng kan ti chuan na china kan soi to angin unprotected sex omjia chu condom mang lovin sex in manin emo needle ai drug user te needle an lovin share te na thaya emo blood transfusion atang te emo nuwa tang nawa te akai thei ni chumo chuan entin nge kai thei lo han ti mai la hei HIV kai ti kan thria chong kan hlau ma hey kissing in fob ti te emo hetia inge handshake mo chi bei te chuan thlut che nge choina thleng in chopol ti te chuan swimming pool eng moni tong khan akai chon thei lova mosquito emo fly atang te akai chon thei lo ni chumo chuan engtin nge inei entin nge HIV inei ti in hriat tranang kan ti chuan hi atlang puin hei po hi kan la soinga Mizoram a engwain nge HIV atam soite kan lu tumanga ani o manga ka hriat namo chuan entin nge in hriat ma sak berang kan ti chuan flu like symptom an ti ta omjia chu khosik ser ti velte I khosik sang longa a sik ser do ni chu taksana ti te chuan thalbok ti te chuan diarrhea mo kothalo ti te chuan chaw ti te chuan rina tlaniam ti te ani chumo khatiang ini chuan
intestir nge angai ani chu HIV hi alo lo ma se in kai to chuan kum khwa he zunhlum zunhlum vei ang anita zunhlum po damdoi te nei that chuan mihring pa ngai hei engma na lo angin andam rei theya HIV po ni tho damdoi in nei that chuan khatian indam reng ma se damdoi in nei that lo chi khan china kan soi to angin kenge kan taksa henge na dole tur kha a om to lawa in na manga entirnan henge ko thalo te nei manga chuan thil hei enge moni mo cancer te po aniang chu chuan khoya nge in test rang kan ti chuan ICTC center khoya po in test vek thaya hei ZMC h po ma civil hospital po manga chon private hospital te po manga durtlang hospital sinot hospital te po manga chuan hei hi entirnan kha nakina karona soinga chuan in test za lo turania ites kha confidential dia chu mi tu man vashil don lawa nang che ni shedona chuan khata po khan test tu tam takan lo om don ani chu khang kha HIV enge rin lel wanga va test kher po ni levin hei surgery ti don chuan test nge ngai ta khatianga an mani bulai va thut ve khan in rin lel wangin nge an arun te samon le ti kha tu manan ngai to don lawa va test ve to pula zaklo wala free ve kan chu chuan by chance van doi thak takin low positive ta la enge itiang kan ti chuan ART anti retrieval treatment anti ta enge nga ya ishiat vele ei atha ART center hian ICT MIZORAM hian pasari omin ka ria ART center a thlonin damdoi te donganga chuan kha thatakin ei chuan ava cure don lo ni chu cure tiom je chu ava ti dam don lo ni chu ma se HIV a virus in thla pung tur kha idam doi ei khan a suppress don ani chumo ati hniam dona kha wangin nate arun lang don lo ni chumo chuan khating deuh khan ni ta chuan ei HIV wangin imit te lo na ta se mo hei ke po kamit hi a dry ma se HIV wang chu ani hei mita chuan chu teng lo tukin a khoi lo ta ma se mo lo na ta se khonge en ti rang kan ti chuan island chan mari atang chal tlang rota trang aya building a island clinic ma ai specialist nge in en chenga khata in entir ve vek donia engwai nge Mizoram atam kha kan main topic ti lema han discuss don taila mitin in ngai dang an lo nei ve vek ta ka ngai dana ani chumo sex nachina enge a data angin kan hria chu unsafe sex anita sex condom manglawin mo condom manglawa an sex mi pat mai chia nan lo man kha chuan chance kha tama ma se kha entirnan entirnan sex va mangtaila just for example mo khata khan ka khwate lo sik ser ta se ka in ring lel don lo ni chu ka hriat lo chuan kho sik ser wang khan dam doi paracetamol te ka eitanga kha wangin ka kho sikha re dona HIV ka kai ti kha ka hre don lo ni chu khatian kum khat kum ni kum thum vel kha aum thei ni chu keima ka hriat lo kha chuan midang sex ka wa man pui le kha chuan keima ka hre si lawa khatian avadar chhong lenga khatiang bokin ka man pui pa emo mei chia khan khatian kho sik ser vel awang khan dam doi lo enga azia le menga ma se anat hei na top khok ani lo wangin dam doi na chok na te ayanga adam le zel nga ma se ama kha ein hredon boxi lova khatian hei enge anting kan tiang ponzi scheme ang deu ni chumo khatian hei a branch kha maths ka kan ti chung compound interest ang vel ni chu adar dan kha pakhata tang pani tang pali khatian adar thei ni chumo kha wangin in rin hlel chuan I partner te an HIV status ishiat lo ni chuan khosik ser in nei event test nga langa ma se khata khan a negative mai thei a chan chu window period antita window period hi 3 month anita antina voina lo kai taila naktu ka va test rela emo thlakat nu va test rela ka positive lawanga chan chu window period omta khami wangin thlathum nuwa test nge turani ta thlathum nuwa in negative flow chuan a next 3 month khan in test le tur ani chu kha wangin in rin lel vele va in test nuwa khan du tok lola thlathum nuwa ivakal lenga in test le ang chuan nachina kan soidanin 30% kha chu
syringe mo needle sharing antita khatiang vel wang kha anita khatiang khan kan zir na kha chuan Mizoram ah chuan aniam ka hrelowa an needle man kha government hospital an vakalanga an va thleng thei ni chumo he entinan drug user chu atlang puin miri thei deuh hlir anita poisa nei lawa syringe le na turin an le lewa cheng som lek po khan nei lo ta ni chu kha wangin an syringe man nu kha hospital an vakalanga kha an va thleng thei ni chumo atharin omjia chu an syringe man che kha midang an share longa kha wangin HIV midanga kai chung tur kha adang thei ni chu Mizoram ah chuan aniam ka hrelowa in lo en chuan in vazo tanga ani hlo chuan syringe thar in lo la ve vek donia chuan in dan na khan na chinami sex kha chuan condom man tur ani ta a chuan a thei chuan sex man lo kha a thaber o STI khan lu de so kela STI kan ti chuan sexually transmitted infection ani ta a or disease STD chuan ZMC pu hen STI clinic OPD om ta enting STI in nei ti in thria thei dan na chuan hei sera tang bollo chuak ti te bollo ti le makhan bollo pa ngai ni lawa discharge anti ta chuan ser ulcer ti te ulcer mo chuan thak ti te nei chuan STI clinic a hian in ron in entir venga gynae first floor gynae OPD bula che henom ta chuan khatiang kha in lo na chuan free in adam doi an pedon chewa pharmacy velen vakal chuan man tam tak in pe ka ngaya chuan a then pharmacy om lo te oma entinan benzyl penicillin ti te benzathine penicillin ti te chu pharmacy lak turum lowa ma se sarkar in a thloinin an pedon chewa kha wangin STI clinic a hian in anti ve nge anga kit 1 kit 2 kit 3 in na dana zirin an pedon cheuni chumo chu awareness angani ta kha wangin in thiante po in lo survey kangan lo share ve le thei na turin hei po hei kian HIV test ania chuan syphilis test STI STD test ania zaklo ola amun na ompon an za lo chuan vai ngen zang mun dang dei mo tu man a don lo che wai ron in test tir ve nge nga free ve kania dam toi po free chuan STD clinic kha thei ni lo ula in ron in anti ve ve nia free dam doi mo sex manin condom man turania condom leipo za lo turania na china syringe lei za lo ang me khan condom leipo za lo turania chuan in test po za lo turania he chun thum test BP test angin ngei turania zak lo la chon condom po hi free in hospital in an provide basa te po oma chuan petrol pump te po oma hotel te po vekanga free vekania leikherangai lawa ma se atha emo indu in he flavor te tunla echonom ta mo inval du hachon pharmacy tang in lenga indu kherlo chuan poisa te nei lo chuan in sum zo lo te ni chuan free khai in la vek thayang high risk antita high risk tiom je chu hospital a thokte needle prick injury te an nei theita khatiang atang te po khan akai theita khatiang ani chuan pre prophylactic drug antita khatiang te kha ai theini chumo PEP antita hei Mizoram ah chuan awareness te po tama bus hnunga te hen ka hmu thina taxi hnunga te banner te ka hmuwa chuan pharmacy ate ka hmu thina awareness HIV chungchang awareness hi tam em kha wangin hemi video po hi I thiante I chungte a I lo thonanga HIV tang an lo in ven film ve thei na turin khatiang vel kha ni mei sela minute engzang minute som pakhat vela ni ta a in tu du comment na in lo zo tanga chuan soi mei te ka nei chuan in lo zo tanga chuan ka IG po min lo follow nga min lo zo tanga chuan ka channel po min lo subscribe sakula next video akanin hmul evek donia stay healthy and be creative and free from HIV zaklola va tesla dam doi ero